Aw tihian kan hmuh ang hian hei hi nikum kum sanghnih leh 21 lo zawh ni a ni a tichuan helai hmun hi sazu mual bawk a ni a tihian an lo zo an hlim em em mai a an lam a nutling patling. An thle ve bawk bawk a. Hetianga an lam zawh hnu hian a ho hovin thlam kawt zawl zau lai hian changel an phah a, chaw an ei ho a ruai lo zawh ruai aniang chu an kil ho thin a. Hian rawpui khuaah lo zawh hun hi kum tin deuh thaw hian hman a ni thin a kumin kum 2022 ah pawh hian lo zawh tiang ang hun hianin an hmang leh turah ngai ila chungte pawh chu kan dah thei turah ngai ila kan rawn ti lang thei turah ngai ang tihian an hlim ve em em mai a a nuam thei a ni lo zawh hi mizo lo neitute zingah chuanin lo zawh hun hi hun nuam ber pawl niin kei pawn ka hria a. Hei an ni pawh hian nuam an ti em em a ni keipawh lo zawh ni ah hi chuan ka kal a tiang hianin ka lam ve bawk bawk thin a ni hei nutling patling te a han inchei dang lama then chu ti hian nuam hi an ti em em a an hlim ve em em a tu dang mah hi an ngai bik lo va an hlim em em a ni. Hei kan hmuh ang hianin putar lem angah te ti hianin an chang a hei a rawn chhuak a nuam hi an ti ve em em a ni. Aw tihian eng hla pawh hi play sela kan lampui deuh vek a ni ber mai a phur tlang em em mai a nuam hi kan ti thei em em a ni lo zawh ni hi chu chuan hei keipawh kan lam ve bawk bawk a ni a tin thla te ka nupa zuai zuai bawk a lo zawh ni hi nuam em em a ni.